Happy birthday kanu ti inzia na kartle abula chumoi tak mai lo om chu hmu in nu cheni chu a hlim hle a pian cham pualin a fanu na nya ni chuan thil pek thatak mai a pe ni chu a ring ani chuti lai mek chuan hotel changkang taka a fanu te chuan a pasal le a pasalanu le a fanu te nen a pasalanu birthday chu an lo lom sak ve meka eitur tui hnai tak tak te an order cheuh mai nia ni fanu tangi chuan api cheni pian cham ani ve tho thu chu alo soi chuak phonga khatiang outsider kha soipo soiri to su ti in api chuan alo hau ngal kanu present thadeu me pek tur che kania sin ti in nia ni chuan a bek chu an zena a present tur chu a hmu zo tatlat lo mai in lama changin anu chuan alo khol ve che a in lo hodon tu em eitur tui deuh mai kalau siam sakang che u surprise tur che po kania sin alo ti nu kabuai dewa nia ni engtin nge gift te iti bo thei dik ngot mai min ngai pui mo lo lutu kani kha nu chi ka le sak che lum te bulami hi em ni lu cheni chuan alo ti zawa o ni don take nia ni chuan anu khol chu off ngala nu chi chu ina omani chu ti in nu pinki chu a shil vat bok nu cheni la chuan alin biak dan kha alo hre thiam chi alo ni tur ani ama chi tur emoti in alo or ve ta mak mai si a nia ni le a chung te thil ei zo lo ho chuan a chior lai chu lo hmu in engwangin nge ilo or ve ringota ti le vapo cha sak chu jingzia na chuan alo rual ngala nu cheni chuan angai na lo shelo hle kanu chi tur ani kha ati ta ka chuan ho ka fanu in ka birthday puala min pek ani lom ni alo ti ta kanu nu pinki tan so khiana lom ka le a birthday ve thawanya nya ni chuan alo ti le ani chu mole ka lo shelo ani chu ka ta turi mo ka lo ti rungot mai asin nu no pangchia poi ni to lo kha thil pek po ingai to hle nim ba ka zia chung ko mo nu ka ni to a nu pinki hi ka ngai poi mo so ka ngai to lom nang ni nu fa hian min ti sa in tumani mo nu pinki chuan an tong chu alo pot chata min she thiam ro u kan birthday alawin ang bok nen ka lo she swal ani nu chen ni na ti po in i du le i fa pa in le tir ve mai la e ani don take fanu pakhat che nei take chu po kamo nu ka thu oi em tu hotel changkang taka ka pian cham min lom sak tu ngat chu nu pinki chuan alo ti deuh khera nu cheni chuan engtin ma chang lovin ngai dam adil le a chimum te chu char khomin nu pinki chu pe ka tuma alo ben buak sak le vek khatiang ka du lo adang min le sak le anga yang alo ti deuh tlat mai zinga po chuan sieng hni man ani hi min lo ji pe nga ro alo ti ve bok chu tiang za paisa ka nei tori lo nu cheni chuan alo ti supa iti chia a i choi me anga ani ti in nia ni la chuan anu chu alo nor ve sek bok penson hlo thlatin ila ni lom ni i nei mang ziangan lo ti le in ni e nu i poisa la kan hmang bok ngai bok si lova pi ve mai la nia ni chuan lo ti zom le sat mai in nei nuwa ka in ka shala he in hi ka le sak chewa ka penson hlo te chu laborul nan ka hmang zela lom nu chenin alo ti po in kanuinia iti turalom heta cheng velo ang mai chong le nia ni sok chuan ala ti sham an vai mai chuan poisa chu thon ngal tur chuan an lo nor ta tlut mai le chuta nu pinki chuan he in hi ifanuta na ile ani a tu man an nor lui lo che heta a thlona I cheng ve ringot po hi lom hle sok ro te alo la ti ta deu poisa ka nei lo ani ati po in min pek lo chuan in khwa ho nga lang che heta I cheng thei to lowang zianga chuan alo ti ta bur mai kanu sieng ni lek te chu I nei reng kha I nei lo le puk tur zong mai la ani lo po in pasal nei mai ro I man chuan a dai thawang chutia a fanu berina hanti ta khlota chuan nu chen ni chu har chuak chukin a fanu a hmangai em ata na engkim a tho sak thin pasal po nei to lova a tul pui thak mai chuan tuna chuan enga tan ma angai to lova chu chuan aril ru chu atina tak zitani ben shapin he in hi ka le ani a nang ni ho hi in lo cheng ve chau so ka ni hi o chuak ngal ro
ati ve ta tuar mai I fanu tan in I leya kan in ani ve mai lom nuping ki chuan alo ti sol sota dik chia nu chuan a fanu te chu angai sak tur ani renga lom kan khong ai wang chi a chen na nei ve chawi ni so khi zianga chuan alo ti ve bok kanu poisa kan til wang mai chia hetia min ti le I fanu ka ni hi nianin ati chuan hey en ro he in hi ka in ani niani ming hian kalada man lo shim shim ka surprise sang che ka ti kha I minga da ka tum wang ani ma se hetiang thil hi a thleng ta ni hi zia chungkwa te ta ani reng reng love anu chuan alo ti ta chungkwa ve kalom kan ni ifa ti en kol chu I ti tur ve reng alom chu po ni se kan in hui shalin he in hi aba in kan leya ka pensona ka rul tlak vek an ni hi kumsom chung chu chia hlo ang mai in he ina hian ka phebwaya ka poisa mangin engkim in ein in ani lom ni he he nangma lom kan bula ye siam te chu kan ein kan in ve bokang chu ni kanu min pui lo ma la kanom ve thei reng nu cheni thin rim to lu tuk chuan thlatin cheng sang ni sanga in lwa man chole ei rong ka bol man nuai li awain nuai thum sing riat min pe nga ro alo ti ve ta nu ifanu ka ni hi min choi tir tak tak I tumamo nang hian thingtlanga hole tur le pasal nei tur te kha min shil ni lom ni ni thum chunga min rul vek lo chuan in vai hian in chuak vekang chutia an rik tak hluta chuan niani fanu tangi chu a hlau deuh nge alo chap ta a chu vele niani chuan nu du to kang tangi hi aril drama nyang artui khawa kan sakla alo ti zai zai artui pahni man min pe phot ula anu chuan alo ti ve ta zel mai tu ma chuan chan le dan tur po chuan she to lova an ma ni chuan an thin rim ve em ringot mai ani in thla sung de vin nya ni chuan nuping ki chu tangi ta na artui kan sak tur chuan ange na ka kutin ka ti fai tir zo chi a ba ka thil dang ti tur te kal ani ka ti bal thei lowang alo ti sho a nang tal chu pa a ati la in ka thiam lo game ka khel don zianga chuan alo ti le zel boxi nu cheni chuan in ti thoven nan ti in nu ho lam zir na hmona te chuan ava in ziak lut ve ta a in lama ero nya ni chuan athiam angin artui te chu akang ta topa ala in ti per zui anu in a hmangai le adwa thin zia te kha a hrithiam ngei to in arin alakang ut vek zui le ngala tangin du lovin alo pai taw anu ping ki ava fu pal si a pe chu siam ke du ti in tangi chu a au zui vak le ngala ivane ve ifanu poi en kol thei lovamo hei ka kor thar min ti cha sak nga rungo talom le ti in nya ni chu nu cheni chuan alo shok zui shep le ngala an buai chan chu ani ta der mai a thei ang to kinanu bula chuan anin lua man pe tur ati te kha hrethiam turin nya ni chuan angin thina alo ngai poi mo du to silo ama chuan ai tur chu in siamin a in a in tiam thunga poisa te reng mai ifanu ni hi nura thlak ta kilo ni I chen khoweng te po hian an nui zat viawang che tin nuping ki chuan alo tong khum boka chuti lai tak chuan nya ni chuan a hlu alo lut ti chu hmu in an hlim tlang hle ha dam nan zin khoweng te yangu alo ti hama a chi khopang tu te emo tum muk mel hmu lo rungot po ka chak lutu kal nga lang ti in anin zui chuak ta diala chutia an kalbo hlan chuan nu cheni chuan chu in chu shal mak mai chwa du ta a fanu status a ka pasal le anu te nen zin ho chu nuam over bon top ti te chu hmu in a ru chu na viau ma se chung thilawanga in ti na chu atung to lo nuping ki te bula po chuan an thom hnu la chuak vat tur chuan avateksa lo hmungei ma se a shal tak du chu an ring lo atel lova an zina wangin a thin rimin avo ve satlia mai maya chuan an ngai tlat an in chu shalfel ta in a top nan thla a kan in chu kamang tha ta ti in a status sui ve ngal mak chu post chu zianga chuan hotela chon ei lai chuan alo hmu ve le chia mai an in a shal tak ti an han shat nu po chuan an ring phal le chuang lova ni dang ang bokin thlema tlon lung oi le thei mai chu an in ring tlet ani
anu chu a bulah chuan an rel bur thina huat a hnekin nia ni chuan alo nguih san vel mai thei zel mutna tur nuam deuh mai kan lei thar anga I hman lai su chu kanu kan pe dei dawn nia te alo la ti ta deuh a pasal le anu te chu tlon takte chuan a tlon hi ani tok mai ani api hi tun tum chu a thin rim tak takin ka hria alo ti chuan a hmangai beri ni lom in nei lo vai om tur chu angai ngam dawn lo hrim a hrat lo topang ei tur tui deuh mai alo siam sak le thawang che ti in anu chuan alo chang an zinna lamah chuan an vak nasa boka chaw deuh chuan in chuan va thleng ta door lock chu hon an va tum ngota rawng password alo in ti zel si a hral tak ani te chu an ring ve ṭan ta kawngka chu an chum vaka mahse pa pakhat hian alo hawng dai chu in chu an in ani tawh thu le kalbo hmal tur te chuan alo hrilh anu chu an han khawl dawn thina alo off mak baka a hnungah phei chuan a block zui daih nghe an vai mel chuan an betlang thei si lo an mang ang hle in an leina te pawh chu lo hmuh vek mahse a lem ani te chu an la ring fowa kan phalna lo chuan a hral thei lovang ti in lekha te chuan lo pawh thler sak zui le ngal chu pa thin rim pawh chuan buaina in siam chuan police kaman tir vekang cheu alo ti ta a vanei thlak takin nu cheni chuan in lei tur chu a zawng kuala a hmuta hlau mai mahse a lei hma chuan police lama tangin phone call a donga a fa te na in hral tawh chung changa buaina an siam thu le chulai hmuna kalvat tur chuan an lo hrilh an thawmah chuan an thinom te pawh chu an lo kal khawm ṭan tawh police nen ah te chuan he in hi lem tangin ka lei tawh ti a document te pawh hi a lem vek an ni ti in an lo insawi thiam vak mai nu chani pawh chu lo thlengin hepa hian in hi ka lei a ti ve ringawta kan hriat lovin thil in lo ti ru em ni min pelet le ngal ro u te an lo ti ngal bor mai ani la chuan keiman ka hral ani kha poisa pawh min pek thei lo kha ka in ani a ka du le ka hralang hrilhlawk lo cheu pawh ka ni hlei nem alo ti fel thian si keilo fadang I nei lova min pelet le ani lo chuan I tar huna ken kol lo chianga iwi tang thi vel mai dawn ani chu nyanin alo ti phei chuan a beng chur mai a iwa hanjak thei lo vele kha thil kha engtin ngei soi ngam zawk tun hun thlen tir tu chikani hi yen kol lo po in kom thei alo ti mak nu ve si fa te chen na tur in po nei lova siam du te chu a khovela nang ang nu hi an wang khopang alo ti le sham an chen om te pawh chuan an vati mak ve thin rim pawh ni se chen na in em hanin chu sak te chu ti in an lo dem ṭan ta a en ro u he in hi ka in bil zong pawh hi ka pek vek ani ei tur zong pawh hi ka lei ka siam vek ani bawk ka ina chengin du an ein an ina nuam sa takin an oma siahlu ang maya min chorin min hmusit reng boka chuak tur ten min ti vel chu wang chuan ka tuar pe to bik lova he in hi ka hral ta ni chu zong chuan ni e nu cheni chuan alo tinon vele tangata police pawh chuan thudik hre turin kan chui chian angai ani police station a local ro u ti in an hrilh ta a an thenom te pawh chuan nu hmangai na hrithiam lova a fanu chu tiang a vok lal len ta mai chu mak an ti in an phu tok che an hmu ni in an ngai ve ta nu pinki ho chuan police station lam chu an pan ta diala nu cheni chuan chu lova an ti buai tak hre pawangin police le a in lei tu laka chuan thupa te a choya an lo hre thiam hle lamna hmuna buk chuan a vakal le a an zirtir tu nu chuan ama a lam chin tur chuan lo hrilin a ke a bil pal ta tlat mai pa pakhat hian lo pui vatin an classmate hlui Mr. Gu a alo ni a ani hmu lo na a rei to awang chuan an ti zui luama in thar lei tur tlawm deuh hlek a zawn thu chu nu cheni chuan a sawi chhuak ka thian ten an in an zuar a lawm ka lo en pui dawn chenia ti in alo kawh hmu ta hlau mai a hmun hma vel chu nu cheni du thu sam ang chia lo ni a engkim bazar le office hmun pui te pawh a hnaih hle ni wana chuan thlai le pangpar te pawh a phun thei dawn bawk chu in chu Mr. Gu a in zawk alo ni renga
mahse a hrilh dur tlat lo midang in anga sawiin a man pawh hnuai li chau ani thu leh rampawna an awm tak awanga hrialduan nih thu te chu a hrilh a a tlawm em awang chuan a lei ngal chat mai a ke tih nat awang khan Mr. Gu chuan a khawngei ta deuh a tih fel ngai zawng zawng te chu a tih felpui ngal vek bawk tangi chuan a pi thil siam ei chak thu sawiin eitur chu lei a nghen ta a in leh lo la an nei tawh bawk si lo min zin pui wang vek ani in a lo hral dei a police station ah te kan kal a ngai phah bawk a chenna tur la kan nei tawh bawk si lo tiin nia ni chu zianga te nufa chuan an dem ron ta dai mai in dang ngai tawh vat vat tur te chuan an tur chhen bawk a poisa la chu cheng zariat chia an nei tawh leh ngal in la engemaw viau mahse anu tel lo chuan engmah an lo ni lo zia chu a lang chiang tel tel mai lungai taka indawm kun reng thei an nih lo awangin in luah tur engemaw tel chu an dap thuai a ngai dawn ta ni ni lenga a pui awang chuan nucheni pawh Mr. Gu laka chuan a lawm hle a a ina chaw ei ve ngal tur chuan sawmin ei rawng te an bawl dun a zanria tui hnai tak mai an ei dun in lian vak lo chu luah tur an hmu ve mai a mahse an in hmasa nen kha chuan a innawm hlei em awangin nupinki te chu an lungawi thei thlawt lo tangila chuan hawtawh ang u a lo ti ve sek bawk a anmah ni thiam lovah chuan ngai duh ho lovin nuchenin in a lo hral awang leh a man a nei vek bawk si awang chuan amah chu an dem fai leh ta vek a inu chu va hmu la kan in ani a a hrilhna man chu kan nei ngei ngei tur ani tiin an nawr leh ta a awmna pawh a hre bik si lo mahse an zawn chhuah vat chu a ngai dawn ani eng tin tin emaw chuan a awmna hmun chu an va hre thei ta hlo mai enga ti nge min hrilh lova in dang i lo luah dei a mi fanu ka nia midang zawkin min hrilh ania a zah thlak em mai nianin a va tih chuan hrilh kherin ngai tawh em ni a lo ti mai a tangi chu nawr phei zeuhin pi ka ngai tawh lutuk che a i thil siam te kha ka ei chak tawh lutuk infiam leh te pawh ka cha ka sin a lo ti nu tangtangi hian a sawi reng zel che sin niani chuan a lo ti ve bawk nen in chhung lamah chuan an in zui lut ta a a tu leh a fa te nanana chu hmangaina leh khawngaiina chin te pawh ala nei ve thova mahse in chhunga a lu hlana nianin tangi bulah a pi chu poisa dil tur chawa hmu an nih thu leh in lama hawpuia sawm tura a hrilhna chu anu chuan a lo hre hman tlat mai a rilru chu chawple chil chuan a le zui leh ta dai mai a tangi chuan an in hmasa a haw leh a lo nen pawh chuan a chhang tha duh tawh lo kanu thiman min pek thei lo awang khan in kha i hral dei emaw enge thil awm zia chenna tur nei lova kan awm tak hi nianin a lo tih chuan min hnawh chhuah lai khan chenna tur ka nei dawn lo tih in hre ve ring tho ani lawm ni nu i van dang tu em em i rilru hi a mak tu ek a ti in hrilhna man tal kha chu min pe vela kan poisa ani kha a teuh lo mai ka in ani a chu diang sawi tur chuan mo in lo kal poisa chu ka pe ho lowang cheu chhuak ro u nucheni chuan niani te nufa chu kawngka a khar hnan ta mak mai an haw tau hnawng hnawng lamzir tir tu nu chuan nucheni chu ron khawlin adam tawh ani chuan lamzirna lama kal le tawh tur chuan a lo sawma ani pawh chu a dam chian le chian lo chian turin hai chiang damdawi ina chuan a va kala chutah chuan Mr. Gu kha doctor a lo ni reng mai a ke a bil te kha a lo en dik saka adam fel tawh ti a lo hrilh ina thleng nge thleng lo nupinki te nufa chuan niani bek chu an lo chek sak ngala anu chuan poisa engemaw zat a lo pek ngei an rin wang ani mahse engmah chu a lo hawn si lo nep lutuk mai lak tlak lo nupuiah ka lo nei mai hmeichhe hi a pawi ka ti in ka in chhir khawp mai ti te chuan an lo an khum leh tun tuna anu engwangin nge dawt min hrilh a pi kha lo haw leh si ka duah sin tiin tangi a lo tap ve sek bawk chuti lai kara a hnathawhna lama an pu chuan lo khawlin project plan i lo submit vat lo chuan ban ani ang a lo la ti zui man hmawh deuhin niani chuan buaipui hna la tuma
nuping ki lung oi vak lo chuan a thil lak tau sok na lama laptopa chuan tui alo la ti pua khum zui in thiam lo na pawh nei chuang lo nia ni chuan tra top mai te chu a chak to hial zawk ani nuchen ni chuan lam zirlam pawh chu a chhun som thei ve to a Mr. Gu nen chuan in kopin an pahnih chuan an lam dun tir thina an thiam chak khop mai manager zianga chuan nia ni chu lo hau shepin project plan submit tur anei taxi lova chuan ani na chu ti hniamin logistic department lama thokmai tur chuan alo hril thlakata cheng sang hnih zanga chau an hlo dawn bawk si nia ni chuan a du lo hle a mahse ban ai chuan a thlan zawk mai chu alo ngai ta nuping ki chuan thil thar man to tak tak te lo nei chhun zom zelin a ba te chuan an lo la mia mai hi alo ni a la thola chuan tum ve der mai bawk si lo tangita na a poisa khol a tuition fee tur te chu an lo hman zo sak vek le ngala ani te chu kumnga chawala ni thowa ala zir tak tak chuang lo kanu hian hlim taka hi amamo zo kani tin zianga chuan nia ni chu alo beng chor mai kongka kikrisha in an va honga anin lua nei tu lo ni in lua man an pek lo chuan chuak ngal tur chuan alo hril an pa bula in lua man petura alo ti thin te kha alo pe ngai mia lo chu lo ni in lua man ringot po cheng sang kwa lai mai pek turan nei ta sang ruk chia nia ni chuan alo nei bok si nuping ki chu pui tur chuan an ngen ve dek deka in alom ke en kol thin sum ka tok chuak ve hle nem ba ka in hi ate te reng nen ava to ve alo ti kwal vel mai mai min pek tur in nei lo chuan chuak ngal ro u ti in nei tu chuan a hnot chuak zui ta a I thiam lo vekani inu poisa kha vadil chuak ni la chuan heti hian kan om lo tur ti nuping ki tanu fa chuan nya ni bok chu an mo pu le a keima wang ani lo kanu zo kha lom ina shala in nei lovin kan om pha ni hi alo la ti ve sham zel chuti lai kara nu cheni le pagu te lam dun live video te chu alo viral zui bok si nen ke ni re thei taka kanom lain ani hlim takin alo lam velamo poisa min pek du lo na chan po kha he pa wang hi ani don hi ti an thin rim hle nia ni a fanui ni a I shom tor chu a phal chuang lowang poisa min pek ma chu a ina cheng lui ve thlatang u ti anin rot phura zan khwa chuan nu cheng ni lo ho hun nga kin a in ko ta chuan an lo thu tlai war thak mai nakina chuan Mr. Gu nian chuan an lo ho ta ngei mai nakina chuan Mr. Gu nian chuan an lo ho ta nge ya mi pa ina iriak chhuak ani mo I chung te thlau thla in khoilam putar ngei lo boi puya za pui om lutuk mai nuping ki chuan alo ti ngal ringota ma se lam zir tu ho kha khuya emo in ti hlimin an lo riak chhuak zo ka lo ni tu te ngei ni a khatia za pa lo taka mi lo ti ve ngot mai le police kan man tir mai tur chewania tin Mr. Gu chuan alo chanvat du le khol ro a fanu hi kamo nu ni hi nangkha poisa engzat nge pek che yu pat to te reng nen ngai zong te in la boi pui ve chu le za pui om lutuk mai khoi kanin shal na man kha min pe vek ro ti an vai mai chuan nu cheni chu an lo tong khum le ta tuar maya an aurin ve hlom bok si nen an chen om khoveng te po chu chanchin ngai ven chuan an lo pung khom chan ta sup mai Mr. Gu po chuan tong ngai na a she to lova nu cheni zok chuan a fanu chu alo beng pop za pa lo taka ama le Mr. Gu a an lo pu chave ngot mai chu angai dan ani lo hle kalbo ula lawin lan le to ngai suang cheu alo ti zui hi mani mai sial hle mai mani fa te po ngai sak du lova mi padang rungoi bai pui mai an la ti zui shama an chanchin a ke pakoi shelo an chen om khoveng te chuan nu cheni zok chu an lo dem ti don tamaya han sui fia ve bok ma se nia ni chuan pension agreement a hian I ming sign la kan kalbo wangang ti paper alo pe a ka fanu kum som hi chuang kalo en kol to khan hetiang thil hi kalaka I ti du amo pasal in ei hnuwa kum som zet mai I pasal chung te nen ken kol le chewania thlatin cheng sanga ka pichi nang cheumo a teu lo mai ti nu cheni chuan alo haule shep
I thi huna I ro te chu kata vek tur an ni a I pension po kalak chhun zom tur thawalom nianin alo ti ve zel si paper chu nu cheni chuan pot thler makin ka sign ngai lowang kalbo ro u alo ti twar mai chen na tur dang kan nei hlei nem hei hi kan in ani ve to ti na ni chu ti in zianga thin rim chuan kawngkhar te chu avatlo zui tawak vak maya Mr. Gu an alo nam son ve thung buaina in siam zel chuan police ka kawang ti in awang zuya chu vele nu pinki chu le ya chuan thu sau savin a chap der te chiam mai a fair thlot lovani kan in min shal sak dei ringuta poisa la min pedu si lo chena tur po kan nei to lovani hi ti in a chap tong zua zua le ngal an chen omte chuan Mr. Gu chu tunge ni an lo she khop maya anu puin aborel san na po arei to ani ome nia ni chuan video alo la in NTU he putar hian kanu hingai zongin kapasal le anu te kut athla kani chu anza pui om khop mai alo la ti dai zui nangma in itluder ani kha nu chen na lo ti chuan in pahni in min nam thu ani poisa min pek lo chuan heta hian ka thima yang tin nu pinki chuan alo pu le zeya kanu sign mai ro niani na lo ti ve sek bok ni e kapi kan dilrui ti ha man po cheng noi khatal chu min pek te langa yang ani lo chuan kan ti mol phawang cheu niani te nu pa po chuan an kalsan mai du bi chuang lo ma se nu cheni chuan CCTV alo da ruwe kheu mai sia an chet dan zong zong te khachiang takin alo la vek mai do ta pu mol phaw an tumna chuan omzia ani ta lo an hlau thong le ro sia an thenom ho te po chuan nu cheni chu adik zok ani chu an ring tan ta ni niani te ho po chu arang lama in thiar film mai chu an tuma ma se ziangan an kongkhar a tlo chhiat man chu choi phot turin nu cheni chuan alo phut vele tama umai poisa kan nei lo an ti po in a hma a an ti ang chia khan puk tur zong mai ro u alo ti vele zela pero u ti in an chenom te po chu an lo au ta lui lui bok si nen tangi hlau chu a chap le a chung kwa ve kalom kan ni poisa kan nei lo ti te chu I she ve kang chu ba ka kum sum nga chuang ini to a mi padang la boy pui a rwal pui ni to lo shim shim I chung te kal sana hetianga min nu chia mai hi enge ri ru ni ta le ti in an lo la tong khum era in kyang a hun man hi ka pe to lo wani nangma ni bak in hmangai lo chu wang chuan in shalin ka kalbo san chewani hi poisa chu min pe jok mai ro u nu cheni chuan alo ti ve tlat box si in shal na po kha min pe tur jok ini kha zianga chuan alo ti ve zewa alo beng chor mai iwa zak lo ve ti in zianga chuan nekle ta tuma Mr. Gu an alo dang ve thung ma se nu pinki in afa pa chu lo chan ve le in khoi ron chu an lo tum zui an in pot boy ta lui lui mai police te po an lo lang ta nge a le lam chu an lo in soi thiam kal char char ma se ku tho tu zok an ni mai ba ka engkim CCTV footage a alan vek box si wang khan police te chuan an shwai bo an hlau box si nen an kongkhar an ti chha sakman chu an choi ta nge a chu po chu niani buk khan ala pek sak zui Mr. Gu nen chuan in chung lama nu cheni chuan alu san ta daya chutia police te le chenom te po an kal pian tak der ka chuan nu pinki te nu fa chuan angai te bokin niani chunga chuan an chuan le a video te kha online lama post mal pho tur le poisa dil na mang tur chuan an rona ani po chuan atnial ngam le ta lo dora thil le ya anin zui chhuana lama chuan dor ngak tu chuan za pa lo zetin nu cheni le Mr. Gu te chu alo tong khum ta chia mani fa le chung te kal sana in le lo ti ral du le mi padang san ang te chuan an lo chwa hi alo ni video te chu rin a in alo dar na sa hle to hi alo ni a do ta ni min pu chha mai ani kha online na te chuan do tam tak om thina lom ti in soi thiam ma se an lo nge hlom hle a engma po leitir phal lovin an na chua khial mai chuti chung po a nu chenin lo biak atum lo awang le angoi tak la sia chuan niani chuan ama pui turin le
anu chu a chen na hmuna valu chhuak puya chuan a hma chantu te chu a sawm zui ta a chutiang ani chuan video te chu delete tira poisa alo pek mai du an ring ani a fanu nei chuanin chutiang em a anu a timual pho du le sum le pai a chil lutuk te a pasal le anu te a hlau lutuk mai chuan nu cheni ril ru chu a tin a bera mual pho taka Mr. Gu a an siam tel ve bok si awang chuan a in thla hringin a fapa in an ma ni lam tanga alo pui dawn ani ti Mr. Gu an a hrilh phei chuan nu cheni chu a lawm viau rualin hriawm a ti zawk hle rin ang nge in kota chuan mi thenkhat te chu an lo pung khawm tan ta a maste Mr. Gu chuan kawngka chu hawng lo tur chuan a khap thlata a him tlawk lovin a hria ani ni khat chu niani te in lua te reuh te a chuan lawyer pakhat chu alo lang ta hlawm mai nu cheni te roi ni in internet lama an thil the dar le do thu tang ti punlun awang khan dan hmanga hmalak ani tur thu te ron soin video te chu delete a mipui hma a an thil ti dik lo te chu puang tur chuan alo hrilh ta tlat mai anu nia a fanu te chuan a du du adil ve thiang alum tu ma kan hlau lo ve min man theina dan po in nei lo hrim hrim ti in nuping ki chuan alo tan ngal vat ani chuan cheng tam tak choi turin lo in ring ula ko ta kan lei hmudon nia ti in lawyer chuan a chhuar san zui ngal mak chu thil chuan ziang ate nufa chu ati thin rim le zwalin niani chunga bok chuan an chuan zui le a ani la chuan du tok atum chuang bik lo a top nan tal ti in reporter ho ne na anu chu anin gota va kalchil le rup mai chu an tum ta ni poisa bok chu an vadi le a reporter te chuan kapi ifanuta na anin ilei sak chu arukin ilo sha sakem ni aman po pedu lovin ibel pai san dai ni inan soi chia hei hi adikem nu ve si mani fa ti chen na tur in po nei lova siam du chu arap thak hle mai ti in an lo zot ipen son hnuwa kan ina chengin kan enkol vek chiania hetiang mi hi ini kan ring ngai lova sin zianga chuan alo ti zom zat bok pasal nei idu ani poin hetianga tabal tak he chuan min siam du kan ring lova nuping ki chuan alo ti zui ve le zat boka tangila chu an lo sik tap ru zeu zeu le ngala he thila hian thiam lo na kan nei lo in che dan hi in ti mama to zo kani nu cheni na ti rualin lawyer kha alo thing zui ve ta a bank account jet vel dan zong zong te tunge lon la a rul thin ti te an thil leile bil pek na zong zong te nen lam chuan lo en tir hlomin ngianin a fanu tangi a fui rulai video te po chu an lo pho chuak ve ta a ngiani te chuan in soi film dan an she to lo an ma ni lam chuan dem an hlo chho le ta dai mai nu cheni chuan niani ni na anin lai chi na zong zong te po chu ti top zui ngal makin awan doya siamin niani chu a thona te chuan an lo la ban zui lawyer kha Mr. Go fapa alo ni ringa ani chu apa ang chi a fel alo ni niani po a pasal kut tuarin an khum shep shep renga ta tho tur chu zong tur le barul vek tur te chuan an lo shil nuping ki la chuan a tunuril drama chapo chu ngai theilovin alo hau shep zel boka niani po in ama ringot an tong le an that chelu tuk bok si chu aning ta a sum man la an thiam bok si lo zianga chu then mai atum ta ba kan pek lak ma chuan min then thei lawang kan pahnia kan ba ni hi alo ti ve tlat bok si a topa chuan anu in bok chu chap chung chuan va pan le a min ngai dam ro kanu hi nai hian min chen tir vela sialo na zong zong chu kan thok ve kang in lua man po kan pe ve kang che awati top mai ma se anu chuan midang ka lua tir don nang le I chhung te chu kalpo local to suang cheu ti in alo nar mak shom ero chu atiru ve tho mai Mr. Gobula chuan arilu han te chu ashila ani chuan lo hnemin akia nga chuan ompui reng thin apian champo chu a thei hni sak ngai lova pangpar te pe in an len chuak dun fo thin zan khat po an len chhuana lama be sei lo dewin nuping ki baldewa botol ruak alo chhar khom lai chu an hu fu a aza me hle zianga rui le me se fiam pe lu tuk po chu mi kut atwar le nge nge thin ti te an mu a
kawngkamah nia ni pawhin eitur alo zuar vel te chu an va hmu bawk. Nia ni chuan a nu piancham lawmpui nan tiin eitur a zawrh lai te chu alo pe ve a. Min ngaidam turin ka ngen lo che mahse tuntum chu ka eitur siam hi ei ve reng te tiin alo nge na. Mitui tla zoi zoi in a nu pawh chuan alo ei sak ve. A ei man chu a pe thlap bawk a, a kal san zui. An ni bula hun man le ai chuan bua ne na an dam chung hun man dun chu a thlang hlen ta ni. Ole khati zong kha tuntum drama chu alo ni le ta drama thar hmu nom tak nen kan lo kir le vat tu nia.